CT Thanga thil tawn. Tuna ka rawn sawi tur hi amah Pu Thanga phalna thlap a rawn sawi tur ka ni a, a chungah pawh ka lawm khawp mai. A tawn hriat te phal tak maia min sawi tir avang hian mahni tawn angin ka rawn dah leh mawp mawp mai dawn a ni. Tuna kan khua hi ka pute hun lai ta tawh kan chenna a ni a, ka naupan lai hun zawng zawng ka hman ralna a ni bawk a, a ram leilung pawh hi ka kal phakna chin chu ka hre chiang ve viau pawhin ka inhria a ni. Ka pa hi pasal tha ve tak mai hi a ni a, a hnung hi ka zui nasain a ni pawhin min fuih ve nasa thin a, chungte vang chuan hlauhna pawh hian min chenchilh ngai meuh lo va. Kan tlangval chhuah tirah hian ka pa nen hian ram kan vak a, zan khat riak hian kan kal a, khami tuma kan ram vahna kha tuna kan tui lak hnar vel sawn i awm e. Buk lian vak lo chu sain tlaiah chuan ka pa hian sakhi tuai a rawn kap a, kan ei bak chu a repna siamin kan rep ta a ni. Sarep vila ka pa nen kan thut lai chuan kan ralah chuan thing hi a rawn inkit ri rum rum mai nih chu. Tlangval sawm vel laiin a lo an han vat ri hi a ang khawp mai. Ka pa bulah chuan chu chu nge ni ka pa ka tih chuan ka pa chuan ramhuai lo vat an nih chu a ti mai a, a hlauh hmel vak lo va. A awm pangngai chuan danglam hauh lo chuan a awm chhunzawm miah miah mai a. An hlauhawm lo mi? Ka tih leh chuan ka pa chuan, Hlauhawm lo ve, thlawhhma hi an nei ve thin ni maw? Tun ang huna ram pilril deuh hlek a ram va hi chuan ramhuai lo vat ri hi hriat tur hi a awm chawk asin a tih chuan ka pa in a hlauh loh vang chuan ka hlau duh bik ta lo a ni. Mahni tawkah ka intih pah chho hun lai ni nen ka pa bulah chuan ka pa ka va fiah dawn a mi ka han ti a, ka pa chuan a ho lutuk engmah thing pawn kit tak tak ngai hleinem thawm bak an chhuah ngai lo mu mai mai rawh a tih chuan kei pawh chu ka mu ta a ni. Chu chu ramhuai lampang hrim hrim ka tawn hriat hmasak ber a ni a, a hnu kum thum vel a liam ang tihah chuan keini pawh tlangval tia chhiar ve tak tak kan ni tawh a, ka pa hi ka thianpa Neisiama nen chuan kan zui a, zan thum vel lai riah kan tum nghe nghe a ni. Silai pawh a hming chuan kan hum vek a. Ka pa ho chuan zan thum riak tur chuan kan chhuak ve leh ta. Ka pa hi pasal tha tih takah a tih tawh lam hi harsa deuh hlek pawh ni se, sului ngar ngar chi hi a ni ve hrim hrim a. A hnung zui hi chuan hlawhtlin te hi a awl bik an lo ti ve thin reng a. Mi fak derna mai mai nge chu ka hre lo va, hemi tuma kan ram vahna hi Sailo mual kan ti mai a, thing chang hmun niin sa pawh hian an duh ve viau thin niin ka pa chuan a sawi a, kan khua hrim hrim hian ram hi kan nei tha a, chuvang chu ni maw? Sa leh va lam pawh hi kan ngah hle mai a, buk te kan sual zawhah chuan ka pa leh Neisiama te chu sapel chuan an chhuak a, Kei chuan buk chu ka lo nghak a, eirawng te lo bawlin ka bawl zawhah chuan buk bul velah chuan ka tei hawi mai mai a. Chutih lai chuan thlang lam atang hian min au tlat hian ka hria, ka ngaihthlak chian chuan ka hming ngei chuan min rawn au ni hian ka hria a ni. A kha tawk chuan min rawn au leh thin a, ngun taka ka ngaihthlak pawh chuan ka hming ngei chu niin ka hria. Ka pa chu ka ngaihtuah lem lo va, ka thianpa chu nih ringin Buk lamah chuan hmanhmawh tak hian ka chhuk nghal a ni. Kal tuma ka insiam mek lai chuan ka pa leh Neihsiama te chu an rawn haw thleng leh hlawlh mai a, mak chu kan ti ang reng viau mai. Amaherawh chu ka sawi lang duh ta lem lo a ni. Ka pa te an lo thlen rual chuan min autu aw pawh chu a reh nghal hmak mai a, keimah chuan sawi lang duh lem lovin ka ngaihtuah chhunzawm neuh neuh mai. Ka beng chhe ri nih chuan ka hre si lo va, chaw te kan ei kham hnuah chuan rei pawh thu lovin kan mu ta hlawm a ni. Ka thil hriat chuan ka rilru chu a luah ngut ngut mai a, thil dang ngaihtuah ka tum pawh chuan ka ngaihtuah thei der lo mai leh nghal a, mahse ka lo chau ve deuh nge mawni dawn ni, zan an rei takah chuan ka lo muhil ve ta lo ni. Mumang mak tak mai hi ka nei leh nghal a, ka mumangah chuan putar pakhat hian ka hming ngei mai chu min lo au loh loh mai a, amah tar tawh ai chuan a aw chu a la tha lai viau mai thung. Vawi thum vel lai mai min rawn auh hnuah chuan amah pawh ka han hmu thei ta a ni. Lungpui lian tak ngheng hian a lo thu a, a lo chauh hmel viau mai a, puihthla hlel tih hriat tak hian min lo en tan mai a, min rawn au leh ta. A chauh hmel ai chuan a aw chu a ring tha phian mai thung. Chutianga min lo au leh takah chuan a awmna lam pan chuan hmanhmawh tak mai chuan ka kal a, a awmna lungpui ka han thlen chhoh chuan mak tak mai hian a hma kan inhlat ngai reng chuan kan lo la inhlat a. Min rawn au leh thin, kei pawh chuan ka pan chho leh ta. Ka han thlen chho chuan a lo insawn hla leh ta daih mai nih chu. A mak ka tih chuan ka kal tawhna lam te chu ka zuk hawi thla thin a. Ka kal ve zel ngei chuan ka inhria, min rawn au leh chuan kal chu tum lovin eng ngei duh ka han ti tuar mai a. Chu chu ka lo au chhuak ni maw ka pa chuan min rawn sawi harh ta a ni. Enge nia a rawn ti nghal a, kei chuan ka mang lamah ka mu mang a chhe deuh lo mawle ka lo ti mai a, ka pa pawh chu a mutnaah chuan a mu ve leh nghal mai bawk. Kei erawh chu ka mang lam ngaihtuah chuan ka muhil thei tawh lo va, khawvar chu a hla lo nen ka inngaihtuah nasa ta lang chuan ka meng tlang ta a ni. Tukṭhuan kan bar lai te chuan thil dang hi ka rilru ah chuan a lut thei lo va, min au tu ngawt chu ka ngaihtuahna ah chuan a cham reng mai ni. Chhun lamah chuan sapel chuan kan chhuak ta hlawm a, ka pa chuan mahni theuhin kan kal ang a, kan laklawh viau a nih loh chuan ni tlak hma thlen khawm leh kan tum dawn nia, Khawthim rual chuan laklawh viau pawh ni ila buk thlen leh ngei ngei tur a ni a tih chuan mahni theuh chuan chan lam insemin kan chhuak ta hlawm a. Kei chuan chawhnu her velah chuan kawrte tui an tlan zet mai chu ka pal chhuak ta. Sa pawh a lian deuh hlek lo chu ka pa chuan ka rem tih lo vangin a lian deuh hlek an rawn kal ngei ring chuan ka chang ta ran mai ni. An tlan phian a ni ang chu. Ka chan atanga rei lovah sanghal teh deuh te leh vahrit leh ramar chen chuan an rawn lang ve hlawl thin a. A lian nghak chuan chungte chu ka thlir liam zel a. Tlai lam ni suk chen pawh ni tawh lovang tih velah chuan nghalpui lian em em mai hi a rawn kal ta nge nge a. A thau viau mai lehnghal. Ka ngei tum chuan ka lo tin ve ran a. A tui nawr lai chu ka kap ta. Ka van neih ni a nih nge ni? Um buai pawh ngai hauh lo chuan a awmna hmunah chuan a tlu ta hluah mai nih chu. Ka silai mu te chu thun tha leiin ka va kal hnaih chuan a lo thi fel der tawh hi lo ni. Ka sakah bula inti pasal tha ve taka ka thut lai chuan ka mang lama ka aw hriat ngei mai khan ka hming ngei mai chu min rawn koh leh ta nih chu. Ka ngaihthlak chian chuan thlang lam atanga a rawn chhuak chu ni hian ka hria. Kan buk lam a nih nen ka saka chu chhawl chhinin ka awri hriatna lampangah chuan ka chhuk thla ta a ni. Chuti lai vel pawh chuan a khat mawi tawk hian min au reng mai a, ka kal hnaih chuan a hla ve tial tial zel ni hian ka hria. Kan buk lam chu ka pan ta ngawt mai a. Min autu pawh chuan a kha tawk chuan min au leh thin bawk a, mahse ka ngai pawimawh duh ta lem lo a ni. Tanpui a ngai nih chu ka rilru chuan a ring thei ta tlat lo mai a, fiah hlei thei ni bawk si lo nen rawn au ri pawh chu hre lo awm tak chuan ka awm ta ringawt mai a. Buk ka thlen chuan ka pa te chu an lo haw ve ve tawh. Min autu pawh chu a reh ve leh ta a ni. An bulah chuan, Mi rawn au em ni? ka han ti a, ka pa chuan, Tuman kan au reng reng lo che, a lo ti a. Min au thawm ni awm tak hi ka hria, ka han tih chuan ka pa chuan, I beng chhe ri nih dawn chu, a ti liam mai a. Ka sakah thu te ka sawi chuan ka pa chuan, Sakah tawh sa, rei an rial san ngai lo ve. Ti rawh u, i han la teh ang, a tih chuan kan pathum chuan ka sanghal kahna lam pan chuan kan chho ta nghal a ni. Ka sakah pawh chu chan buai lovin kan zawn thla ta a, a sa te kan chan zawhah chuan chawhmehah te siamin zanriah pawh chu kan kil chhunzawm ta a ni. Ka pa hnenah chuan min au thintu chu hrilh mai chu ka duh deuh tawh, mahse hlau anga min ngaih ka hlau vang chuan ka sawi duh leh ta lo a ni. Zanah chuan ka dai leng a. Ka inthiar lai chuan ka thlang hla vak lo atang chuan ka hming ngei chuan rawn au leh ta a nih chu. Hawi nghal vatin tungei nih pui ngai nih chuan rawn inlan ta che, khatianga min koh reng lo khan ka han ti a. Rawn inlan chu a tum ve ni maw? A rawn ri chho sun sun mai a, ka bul lawk chu a rawn ri thleng ta. Ka hmu thei si lo nen, Tungei nih, i duh chu sawi rawh ka han ti a. Ani chuan ka tawng chu a hria nge ni, ka bul lawk lawkah chuan thawm chu a rawn nei a, ka hmu thei der lo leh nghal. Tungei nih kan ti leh a, thawm ngawt chu a chhuah. Min chhang duh der lo mai a, chempui chauh chu ka hmanraw ken a ni bawk si a, ka hum ran mai. Min rawn beih chu a tum bik lo ni maw? A ri suau suau ringawt mai a, ramhuai ngei chu ni ringin min kalsan rawh ka han ti a, a reh nghal duk mai. Ka bula thingtuai chu inhrosak pah chuan kan sat fik deuh hmawk mai a, a nihna takah chuan awmdan tur kha ka thiam chiah a lo ni ber mai. A rawn kalna lamah chuan a ri thla leh ta bawrh bawrh mai a, a thawm pawh chu a reh chhunzawm ta a ni. Ka inthiar pawh chu zo mang lo chuan ka kir leh ta ngawt mai a, ka pa te chuan ka inhrosari vel chu an lo hria ni maw? Min lo en kar mai a, ka pa chuan eng ei hmuh a lo ti nghal thuai mai reng a, kei chuan engmah ka hmu lo, thawm chauh ka hria. Ka bul lawk lawk a, a rawn ri buan buan a, ka hmu thei reng reng lo. Ram mi an ni ngei ang ka han ti a. Ka pa pawh chuan an nih ngei dawn chu. Min tihbuai tum ni se, min tihbuai daih tawh ka ring. Haw vat se min duh ni ngei ang. Naktuk zingah han vak kual lei la, tlai lamah chuan hawn lam te pawh kan awn a ni ang chu a ti ta a ni. Zan lamah chuan. Min tibuaitu chu kan nei lem lo va, zing khawva rual velah chuan kan ram chhuak leh ta a ni. Vahneih thlak deuh hian ka pa chuan sazuk patua hi a kap leh ta. Chhun lamah chuan kan inrep a, tlai eirel hun velah chuan chulai ram chu kan chhuahsan ta a ni. Khami tuma ka thil tawn kha a fiahna turin amah tak a rawn lan duh lo nen tun thleng hian mak ka la ti reng mai. Kan sawi laklawh bawk a, han sawi chhunzawm zel ta mai ila. Tum khat chu keimah hian ka pa hian ka ni dam leh dam loh te kan ngaihven khat riau mai tiin ka ni te khaw lamah chuan ka ni kan tur chu min tir a. Kan khua tang hian ka ni te khua hi zan khat riak a kal ngai a ni a, han hlauhna em em pawh ka nei lova, ka ni te kan tur chuan ka chhuak ta a ni. Tluang tak chuan kalin khawthim hnuah chuan buk pawh sual em em lovin hmun rem laiah chuan ei relin zanriah te ka bar zawhah chuan chulai hmuna riah nghal mai chu tha tiin mutna tan leh rem lai deuhah chuan ka mu ta a ni. Ka kal chau ve nen zan pawh a rei hma chuan ka lo chhing der chu niin reilovah chuan ka chhak lamah chuan thing sawi ri ni ngei tur hi a ri sung sung mai a. Hna te chu a tla sung sung thei nia, eng nge mawni dawn chu aw tiin ka mut hmun atang chuan ka tho chhuak ta a, thu chung chuan chiang leh zual a hriat tum chuan ka ngaithla ta a ni. Ka hriat dan chuan thei kan lo va, kan lawh phak si loh sawi thlak kan tumin thingkung kan sawi vak vak ri hi a ang ka ti ber mai a, eng lah chu ka nei lo nen tho chhuakin ka maimit chhing vang vang mai a, ka men leh chuan ka hmu thui thei ta deuh. Ri lo chhuahna lam chu hawi chhoin engmah chu ka han hmu phak lem lo va, thing sawi ri chu a rawn hnai zel ni hian ka hria. Ramhuai lam bawk an nih ringin ka chempui chu ka chuh vat mai a, ka lo inring deuh ran mai a. Ri pawh chuan min rawn hnaih thla hret hret tih chu ka hre thei a, ka chhak mai a rawn rik pawh chuan engmah chu ka hmu thei chuang lo va. Vawi leh khatah eng emawni hian min rawn deng dawt mai a, Min dena ka han en chuan changel bul lian vak lo hian min lo deng chu lo ni. Tungei nih rawn chhuak ta che, mipa chu inhmachhawn chungin aw, a ruk a ral ni lovin ka han tih chuan mipa ni lo ni maw, a rawn inlan chuang der lo mai a, ka chem chu ka vai pawp mai a, engmah han vai fuh chu ka nei lem hlei lo va, ka bul vela thingkung chu ri chu a tam tial tial mai a. Thingkung sawi ri chuan min hual a ni ta hawt mai a. Ka han hawi velah chuan thingkung chu chutianga han che lawp lawp awm reng reng chu ka hmu bawk si lo. Thingkung te chu ka han sat a, thawm chu a reh duh chuang der lo va. Ka mutna lamah chuan pheiin ka han mu lui ve leh ta ngat mai a, thawm pawh chu a la chhuak reng tho mai. Ka mu leh chu an ngaihdan a ni lo ni maw? Mi rawn vawm fuh chiah lo hian lung nge thil dang zawkin mi rawn deng leh thin a, ka bul lawk lawk chu a ri leh dup mai thin. Han mut ngaihna awm hek lo le, tho leh thuaiin ka bula lung ka hmuh theih ang ang chuan ka bul vela thingbuk te chu ka vawm ve ta pawp pawp mai. An reh duh chuang der lo mai a, an rawn inlan duh lo nen han tih dan vak pawh chu a vang miau mai a, kan inhrosa vel thin a, mahse thawm chu an chhuah nasa tulh tulh amaw tih mai tur chuan hnahthel te chu a hma ai nasa mah chuan a tla ri sung sung mai nih chu. Chutianga tla ri sung sung e tilo chuan hnahthel han tla awm han che pawh ka hmu der lo mai a, a thim vang te pawh a ni maithei a ni. Ka mu dawn lo tak ngial a inhriain a zan a zan chuan ka riah tumna hmun chu ka chhuahsan leh ta a ni. Ka chhuah hlimah chuan min la rawn zui ta fo mai a, ka bul lawk lawkah chuan thawm hi an rawn nei leh thin a. Ka hmu thei der si lo va, mak ti ang reng tak chuan ka kal ngai chuan ka kal chhunzawm zel a. Thli te hian min rawn chhem deuh hawk hawk ni hian ka hria, hlauh chu ka hlau bik lo va. Ka luhlul chu ka chhuah ve tlat mai a, ngaihsak duh hauh lo chuan ka kal zel a, ka kal thui tak viau ah chuan thawm pawh chuan min kian san ve ta a ni. Zan pawh chu mumal lo tak chuan ka mu a, a tukah chuan ka thei ang tawka thui ka kal hnuah chuan tukthuan tur te inrel chawpin ka bar zawhah chuan ka nite khaw lam pan chuan ka kal leh ta nghal vang vang mai a ni. Chawhnu her hretah chuan ka nite khua pawh chu ka thleng ta a, ka nite in pawh zawng hmu thuaiin zanriah kan bar lai chuan ka kal lama ka thil tawn te chu ka sawi a, ka ni pasal chuan a lo la thu tak viau mai a, ka tawnna lai hmun te chu min zawt a, ka sawi chuan heti hian chulai ram chanchin chu a sawi ta a ni. Chulai ram saw kan pi leh pute hun lai ta tawh ramhuai mual an lo tih fo thin khawp a ramhuai tamna a ni a, a ram hming taksa chu Sazubai mual a ni thung. Chulai hmuna ram vak emaw zanriak emaw pawh ni se tihbuai loh hian an kal liam tir mai mai ngai lo va. Chuvang chu nia, sapel pawh hian chulai hmunah saw chuan kan chhuak duh loh thin a, i haw lamah chuan kawng dang atangin i haw dawn nia, zan mut lohah te i tlak palh leh dang e tiin min hrilh a, nili ka cham a, ka haw leh ta a ni. Kawng dang ka ni pasalin min kawhhmuh atang chuan ka haw a, haw lamah chuan engmah tibuaitu nei ta lo chuan tluang tak chuan ka haw thei ta a ni. Thil pakhat ka tawn hriat zing ami a tawp nan ka han sawi lang ve leh reng reng ang e. Han hlauhawm leh ṭihkhai awm tak chu ni lem lo va. Nupui ka neih hnua ka thil tawn a ni a, kan nu nen kan inei atang hian fa pawh kan nei hmain kan indang a. In leh lo lian lo tak mai nupa reka chenna khawp tak meuh chu kan khawr ve a, kan awm hrang ve a ni. Kan vanneih a fa pawh hi kan nei hma viau mai a. Fa pathum lai mai kan neih hnuah hian kan in chu a teiin a lo rawih ve ta bawk nen in thar chu rel ve ngai a hriain mi han sawm buai vel ai chuan chak pawh uluk zawk a lak a awl deuh ringin keimah chuan zan hnih riak hian kan in chak tur chu ka la a, mahni mai ka ni nen ka la sawt lo viau mai a, ka chakna lampangah chuan ka duh anga lak tur a that loh vang chuan Zan khat ka riah hnuah chuan ka chak lakna te chu insawnin ka riah hmun pawh chu ka sawn ve ta a ni. Chumi nia ka chak lakna chu thing a tha bawk a, ka la tam hman viau mai a. Zan riah te bara ka buai vel lai chuan eng emawni hian min rawn ti buai ta tlat mai a, ka piah kawr te ah chuan lung chu phawkin a lum thin ni maw, lung chu a lum ri leh rum rum mai thin a. Ka chaw bar lai thulh meuh chuan ka han ngaithla chiang a, lunglum ri ngei chu ni chuan ka hria. Ramsa velin chakai an khawr anga an ti lum mai mai nih chu ka ring deuh. Ka ngaihven duh lem lo va, a kha tawk chuan lung chu a lum leh rum rum mai thin. Zan mut hun ve tawh takah pawh chuan a la lum ri ta fo mai a, a rikna ngaizawn velah ngar ngar a ri bawk nen ka ngaih chu a tha ta chiah lo va, fiah tur chuan ka phei ta a ni. Chutianga ka phei chu ka rin loh deuh mai thil chu ka va hmu ta. Mihring ni awm tak hian lung chu a lo lum thin hi lo ni a, ka hmu chiang thei chiah lo nain chakai khawrh pawh chu a niin ka hre lo va, lung chu han lum vel chu a tum ve hrim hrim ni mai hian ka hria a ni. Tungei nih ka va ti deuh thut mai chu a rawn hawi rang kher mai a. Mihring amaw ka tih kha a lo ni lo nge ni? A ke leh a kut hmang chuan tlan chhia in thing lian tak mai thing thupui ah chuan hnehsawh fahran chuan a tlan lawn zawi zawi mai zawng ka tih dawn chuan mei a nei der lo si a. A lan chian thei vak lo vang chuan hmul a nei leh nei lo erawh ka chiang chiah lo thung. A lawna thingkung chu ka thei tawkin ka han vuan a, ka thlang lampangah chuan a thlawk thla ta nul nul mai ni. Mak ti deuh chuan ka thlir liam ta ngawt mai ni. Tun thleng hian eng nge nih tih hi ka hre thei lo va, chu mi chu ni ange han tih tur ang pawh hi ka ngaihruat thiam ngang lo va ni. Ramhuaiin min tih der, Bai, Zosangliana Kawlni. Thil mak deuh mai chu ka inkhawm tlem deuh a, ka tawngtai khat deuh a. Chutiang hunah hian hlauh hi ka nei ngah bik riau zel a, thlahrang ramhuai tih vel te hi ka hlau a, thim te hi ka ṭih zual bik tlat ṭhin a. Kan Pathian thuah pawh Setana awmzia chu kan hmu a, Isua pawh a thlem ngam hial a nih kha. Tin, hmun dang dangah pawh kan hmu a, Nuaia kaw chhungah te, vawk kaw chhungah te pawh an lutin mihring te an tibuai thin tih kan hria a. Chuvangin, ramhuai hi a awm chiang tih a hriat a, a awm lo tih hi chu dawt a ni. Tun tumah hian ramhuai chungchang ka thil tawn ngei te leh a taka tawngtute sawi ngei ka hriat thenkhat ka rawn sawi dawn a, thil hlauhawm tak a ni lo va, a ṭih baiawm hek lo va, ka sawi leh hriat atana ka duh zawk ka thu ziah chhan a laimu tan chuan ramhuai hi a lo awm ngei a, amaherawhchu ringtute tan chuan a hlauhawm lem lo a ni tih hi ni. Tum khat chu damlohna deuh mai hi kan nei a, fur lai ni avangin current kan nei tha lo em em a, hemi zanah pawh hian zan dar sawm vel thleng chu kan nei ve a, chu pawh chu a thim a a eng leh a, chutiang reng reng chuan a awm a ni. Damlo na deuh hlek mai kan neih takah chuan nula tlangval te chu thimhlim atang chuan kan meng a, an inchhungah nu leh pa leh tar chak lo zual an awm a, Inchhung a leng lo thalai ho chu pawnah te kan awm a, thingpui te a then in an lum a, kan damlo minpui chu a biak thei lo va, engtikah nge chah thlak ang tih chu mitin ngaihdan a ni. Zan a lo rei a, khua te a nuam loh avang chuan inchhung a leng lo thalai te chu an ṭin tan ta pheuh pheuh mai. Kan damlo menpui ber lah engmah hre lovin a let reng chu a ni ringawt tawh mai a, tih theih awm hek lo le. Ruah te a rawn tlak tak siar siar ah chuan inchhunga kan len loh chuan mut a chhuak bawk nen mahni khuma mut hahdam chu thil chak awm tak a ni reng a ni. Khua te an awm loh chho takah chuan zan dar khat bawr velah chuan thalai ho chu an haw zawh an haw zo deuh ta diak mai a, ka kalpui keimah aia upa mi pahnih te nen chuan inchhungah chuan kan thu a, current a awm lo bawk nen mawmbati eng hnuaiah chuan thenawm pitar leh putar a taima zual te nen chuan kan titi a, hetiang anih chuan eng em a ti lo vang a. Kan ṭin ve tawh mai dawn em ni ang le? tiin kei a naupang ber hmu chhuak chuan ka kalpui pa bulah chuan ka rawt a. Kan damlo menpui chhungte chuan zah pawh dawn zo tawh lo chuan an lo phal lo nasa mai a, Nangni tal chuan min men tlangpui thei hram ula kan van duh ve aw an ti a. Chuti na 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 chu tiin keini pawh chu meng tlang tur chuan rilru kan siam ta a ni. Kan damlo menpui hi chhungkaw nu ber a ni a, a pate te in atanga pasal nei chhuak a ni a, khaw dang atanga pasal rawn nei a ni a, hetianga damlo vang hian an chhung leh khat te pawh an inchah khawm a, a nu leh a pa te pawh an lo kal a, hemi zanah hian a chenpui a pasal leh a chhungte bakah khual khua atanga lo thleng hlim a nuin a awmpui a, a pa chu a chauh deuh vangin a pate te in lamah a lo va hahchawl a ni. Pitar leh putar tih tih ngaihthlak pah chuan kil khatah hian thutthleng lukham hian ka tlu zal a, chutianga kan tih tih tui lai chuan kan damlo minpui chu a rawn zual ta thut mai a, hei hi zan dar hnih bawr vel a ni tawh. Hetianga a rawn zual tak thutah chuan a nu mang ang chuan a pa va koh rawh u tiin a tap chul mai a, Ruah sur zualpui chu a han tawh nain a la hmi seng seng mai. A pa ko tur chuan keimah lo chu kal kal tur dang an awm si lo va, current a awm lo bawk nen A pa ko tura keimah kal chu ka hreh rilru deuh a, a lo theih si lo va. Thim tham hnuaiah chuan torch light eng tha deuh mai keng chuan ka tek chhuak ta a ni. A pa awmna ka va thlen chuan mombati hi a lo la inchhi eng a, tukverh darthlalang phen atang chuan ka zuk hmu thei a ni. Kawngka ka kik a, a pa chuan harh vang tak mai hian min lo chhawn a, kawngka te rawn hawng a, a zual deuh thu leh a nu mang angin awm ve hrim hrim tura duh che vangin ka rawn kal a ka ti a. A pa chuan thuamhnaw inbel sawk sawk pah chuan Ka lo la muhil bik hleinem, in chanchin ka lo ngai chang reng a a ti ta a ni. Room danga mu a pate te pawh chu kan thawmah chuan rawn harh a, Lo va phei ula ka rawn insiam anga ka rawn phei ve nghal ange an ti ta a ni. A pa insiam zawhah chuan damlo te in lam pan tur chuan kan chhuahsan ta a ni. In kan chhuahsan chiah chuan hmeichhe aw lungrun lutuk leh runthlak tak mai hian tap chungin kan damlo menpui a awm tak loh thu chu a rawn chham chhuak a, ka ngaihdan chuan ka kal hlan chuan a lo boral anga a pa dawm hlum hman lova a kal ta mai chu a nih ka ring ber a. Kan damlo min pui nu, damlo i nu kha a rawn tlan phei anga, khatianga in atanga kan chhuak tur min hmuh chiah khan tualzawlah chuan a tap ta ni turah ka ngai ni. Thawm kan hriat ve leh ah chuan kan hmanhmawh ta em em mai a, ka va koh damlo pa pawh chu hmanhmawh a hmanhmawh ta em em bawk. Tual lai chu ka torch light ken chuan ka en kual a, a nu chu hmuh mai inringa en kual ka ni. Thawm lo chhuan a nia ka hriat ka en kual chuan tumah reng reng mai chu kan hmu ta hauh lo mai le. A sir lam te kan han en kual pawh chuan tumah hmuh tur an awm lo va, tumah hmuh tur an awm tak si loah chuan a pa chuan a fanu chu a boral ta tih a chiang ta niang chu. Hmanhmawh takin tlan a tum ta mai a, kein ka man bet a. Hmanhmawh ngai lo, mihring kan ni a, kum hlun tur kan ni lo va, kan thiang a, midang pawh an rawn thi zel ang. Pathian remruat a ni e, tiin dawm bet chung chuan ka thiam ang tawk chuan ka hnem a. Chutianga inman bet deuh ṭun chunga kal titih, tlan titih a kan awm hnuah chuan damlo te awmna in chu kan thleng phei dawn ta reng mai. In pakhat chauh hian a dang tawh a, chu veleh a pa chu a tangna zual sauh mai a, a insut faih faih mai bawk. Ka thla a lo va tlan hmasa ta a ni. A hnungah ka um zui a, ka hlauh ve deuh tho vang a ni bawk. Inchhungah chuan thaw deuh halh halh chung chuan ka lut a. Damlo chu a lo la thi aw zawng lo mai. Thi a hnekin a hma ai chuan a lo harh deuh zawk chu lo niin thi tawh hmuh a hmuh tum lutuk a lut. Midang pawh an lo awm khawm chaih tawh anga an lo insingsa buai ang chu tih rilru pawh lut ka ni a. A lam eng awm chhun te chu an thutna ngai theuhah chuan tha taka lo thuin an lo la titi hlawm a. Damlo ber ni china a pa nena a aw kan hriatin a thih thu a rawn sawi a lo la thi si lo tih ka hriat rual chuan hlauhna na men lovin ka thauah chuan min rawn man ta tlat mai le, ka khur chu a ni deuh ber mai a. Chutianga ka khurh ka khurh lai chuan ka bul hnai ami ka mirin ber pakhat kohhranah rawngbawltu tual tual chhung upa ni mek bawk chu ka hrilh ru ta a ni. Ani chuan, Ngawi mai mai rawh, tuma hnenah sawi chhuak suh ang che. Khatiang kha upa ten an duh vak lo a nia, tikhan ngawih bopui daih rawh min ti ta a ni. Midang hrilh tawh lem lo chuan ka ngawih bopui ve ta mai bawk a. Hetiang thil ka tawn hnuah hian kan veng hmun hran hranah thawm riva hriat tur a awm ta zauh zauh mai. Kei pawh ka hriat hnuah kha chuan khawiah mah hian mahni hian ka awm ngam lo hrim hrim tawh a, chhun pawh ni se, Midang an awm lohnaah chuan ka awm tha ngam lo va, zana thenawma ka len tak ngial pawhin min thlah loh chuan ka haw ngam lo hrim hrim a ni. He thil hi tun thleng hian mak ka la ti thin a, ka ngaih bopui vang vang hnuah ka rawn sawi chhuak ve ta chauh a ni e. He thil ka tawn hnuah hian thil mak deuh deuhin khami thla khan kan veng min ti buai a, thawm hriat hat tur a awm chhunzawm deuh zauh zauh ta reng mai ni. Hemi tuma kan damlo menpui pawh hi a hnu kar khat hnuah chuan a boral zui ta nghe nghe a ni.